London train station hi ron langin he thon thua changtu train guard jo chu asi fa zo to wangin o turin alawin buat sai me ka alokar chunga chuan letter hi lo omin hun rai tak chung alo nga ve ro ro to a promotion din na chu an lo nol sak ale khadon chuan atin him sul maya paper po chu da thatalem lo chuan a hlom nok noka a pe zui ta ani heti lai hian an supervisor chu rong kalin jo bula chuan chumi zana duty tur night guard chu adam lo thu le chumi zan chu duty tlang mai tur chuan aron nge na amut fu lo lai alo ni do bok nen atira chuan an supervisor chu alo hnial dawa ma se alo ngai zon ruk ve deu elini chu a duty ve dona ni ti a hriat ta ka chuan supervisorina angin na chu alo pomta ani hetia rela tlan le nu hian jo chuan passenger ticket te chu an check kuala train khat te chu an hoi hom hle a train khat te chu ngei tak tak an ticket te po lo mu thadu lo te jowa ngai nep ti hriat taka lo kun do tlat te an thina mi train khat ticket lo ti bo tok te an lo bo hetiang zong zong kara po hian jo chuan an hna chu thatak chuan a thok thina hetia akal kuana lama hian elini nen chuan anin tok thei ta hlo mai jo chuan an hna te an tho fel nuwa thil in pui tur chuan a soma ma se elini chuan thiam tak chuan alo nar thung passenger train khat te chu an kalna tur mun thleng toin an chuk phai zela chu rail po chu ruwa sur cher cher noya le thlai engkul noya chuan akal top na tur mun isbon lampang pan chuan akal ve zela heti ram hnuai ram palai lenga an tlan mek la hian rail khal tu chuan rail chu thok le khata aron ti ding ta thut mai jo po chu rang taka thau chuakin thil zia jo chiang turin rail khal tu na lama chuan akal zui ngal rail khal tu na kabin chunga walu ma chuan rail khal tu chuan kong laka thilan sut pal thu le an chin fel vele an kal le ngal tur thu hi aron puanga khatia rail adin thutawang khan eleni chuan a trolley chu lo ti tlu in jo le passenger pakhat adrian te chuan an lo pui du na passenger dang te po chu an lo boitlang ve hle a jo chu han kal kualin midang pui ngai te chu a pui pa zela nupa upalam pang to sit le jeni te po chuan an eitur leisa te chu leia chuan an lo ti bovek maya chung te chu han ru sakin an passenger pakhat keitila chu a laptop cheta wang chuan a lo phun char char bok jo chuan thil dan te zo fia tumin rail khaltupa chu biak po an tuma ma se am betlang theitlat lo passenger te chu han thlamon vele chhongin har satna an chin fel vele an kal le ngal tur thu te chu an rila rail khaltupa ber toni chu rail atang chon chukin an thil sut en chiang tur chuan rail hnoi lama chuan akal kuala rail chuan sajuk lian tak mai hi lo su in rail ke kara chuan atang tlat maya mani to ka han po chhuat thei chi ani mel tlat lo heti la hian an hnung lampang atang hian thom hi run omin toni chu engthil mun hian run zuanin a ei zui ta ani tonia thi sen te chu rail dar thalanga chuan run per ma se mi tu ma in an mu ma in ruwa sur chuan alo nan fai mana jo chuan rail khalna ka bin chung lampang chu avai endika ma se toni chu alo tlat lo thil thalo enge moni tak chu a thlenga ni ti chu a hre thiema passenger te chi ai lutuk tur ve na tan jo chuan elin hi ne na chuan ei tur te lo sem kwal le ri tur chuan alo ti ya jo chuan a thei ang chuan station lampang chu bek po han tum ngalin signal chiang lo tak kara chuan an din mun te chu alo hril fi a thunei tu te lampang la chuan ruwa sur na sat wang le thingkung tlu atama wangin tranpui na chu dar karli nuwa bak arun thlen theilo tur thu an lo hril ta si thil ni dan te lo thei lawa passenger ne na hrilangai ta ka chuan jo chuan an rail khal tu abo dan te le
tran pui na chu dar karli nuwa bak arun thlen thei don lo thu te chu a han hril fi a chung thu te passenger hawin an hriat ta ka chuan an rita hluai mai chu tianga mihring engama zat ve ta chu du dan le ngai dan te po chu alawin ang lo na samaya anin hnial ta luai mai an zinga inti hau tu ve tak mai adrian chu ron ding chukin du thlan tur pahnih chu aron chhop chuaka du thlan tur pakhat na chuan joron puan tak tran puina dar karlin huwa lo thleng tur lo nga tlok emo an hmalampang an kalna tur isbon lampana ke kal ti chu ani don ta ani atam jok du dan chu a chiang ngal kwar mai isbon lampana kal chu an lo du deuh vek maya jo chuan thunei tu lampangin chu tianga chet lak chu an rem ti lo tur thu lo soi ve ma se a thu sei chuan omzia anei lo chiang khop mai jo chu rel kong khar hong tura ti in lo thei lovin rel kong khar chu jo chuan a hun sak angai don ta ani an mani to ka han kal tir ngot chu arem to box si lova jo vek chuan ma chu huain ram hnoi thim taka chuan malampang chu an pan zela reipon kalma chuan an bul hnai thim china chuan eng thilemni hi akal kual le thin ni chuan an hreta tlat mai jo le aleni chuan an malampang chu va en dekin an thil mu chuan ambara khai chiang kher mai an rel khaltupa toni ruang cheto tak chu va mu in eng thilemni tak chuan soisa in a eyani ti chu a chiang reng mai ke a han kal le zena chiani lo ti hria in jo chuan rel lama le tur chuan passenger ho chu a han hriat tira lau bak leng chuan an tlan le zui ta ani atam jok chu rela chuan an lut fel man to rel khaltupa se hlum tu ngei mai khan jeni ke a chuan arun se saka an thil mu le an thil ton chuan ati hlau tlangin an mang chu a ang tlang hle a jeni ke la chu a thi du em maya an mani run bei tu la chu eng thil chi nge ni ti chu an la hre bok si lo jeni hliam te an boi pui zo nuwa an thut thap lai hian an mek na rel bang chu thachak tak mai hian aron chum dok maya a thom chu ringin lau thong sa a lau om sa an ni bok nen an phuna sa lutuk chu an thlok chuak lo chawani he thil thlen nu lok hian an mani ti boi tu chuan a kut tin hriam tak chuan rel bang chu han zutin an hiat zuya chu thil chuan an hmul thi te chu ati ding sung thei hialani jo chuan Eastbourne rail station thunei tu te lampang chu rang tak chuan biak po chuan tum le ngala an van do na chu akal tluang ri khop mai anin biak po na khol chu man thei lo chuan alo chedei mai passenger zinga pakhat bilian ti chuan khol lampang thil thiam na anei ve wangin rail malampanga an khol ta chu ve en dekin thilan supna wang khan oil li ka omani ti te chu awak mu chuwa ka rail khor then khatte alo chiat tel ve boka wangin an rail chu ti maya tlan thei ani to hau lo jo bok chuan passenger ne na chuan an din mun dik tak chu ron hriat tirin chung an tu hriat ta chuan ati bei dong hle a jeni chuan ama ke ron se tu chu ramsa lampang ai ma a mihring lampang a an thu chu aron soi chuaka jeni thil soi chu mak an ti tlang ngang mai eleni le jo te hian an driver chunga thil thleng dik tak kha soi chuak ngat se chu an hlauna ambel cha nge yang le hetia lau thong taka an omek la hian an hnung lampang toilet stall atang hian thom hi aron omle ta thut mai jo elen le adrian te chu man mo takin en fia tur chuan an kal zui ngal van nei thlang deuh maiin thil hlom lampang alo ni lo hlo mai passenger zinga pakhat toma an ti chu alo tang chu ni in an thahuai mai ma se reipon thla mo man lo an chuan mek na rel chu aron hing le taloi loi mai rel chunga lai tela chu an ron thim zuk mai boxi athlamuan thlak mol lovani heti la hian passenger zinga pakhat ni nai phone chuan signal alo nei thei hlo chu ni in anu chuan ron phone in thil om dan vel chu alo hril fi a hetia anin biak mek lai hian pon lampang atang chuan
an mani lo chang reng tu chuan arun pot chuak ta dei mai an hlau thong lu tuk chu akar danga chuan an tlan khom le ngal lo thona chuan aman lak lo towa an mani le an mani te chu anin dem ta luai mai an zinga upaber si ta chuan midang te chu han fui phurin chumi jan chuan tuma an thi bel to lo tur thu chu a han rila dam chua an du ni phot chuan tho ho le tran rual an ngai thu chu a han ril dapa emergency toolbox chu han hongin an mani in vena tan chuan rei puite tu bok ta le man ruwa chi rang ta chu an la chua ka amma anga aron jet le mai chu hlavin tukver le kong khar te chu an thei ang chuan an thom tha a hetia boina in achi mek la hian adrian chuan jo chu midang ta hriat lawa tlan chu puya chuan alo so me ka rel chunga umreng chu muang changa thina nen adang lam chung lo ti chuan alo hrila him taka an tlan chuak dun thei ani phot chuan sum le pai tam tham taka pek tur thu te chu atiama heti lai hian jeni din mun chu a thalo hle maya thisen duk tak chu ron luak chuakin a ha te chu ron tla a tomabok chu zun ram thier turin toilet stall lama chuan akal le a an ngei tu deuh wang chuan jo chu pon lama duty tur chuan avakal ve a heti lai hian an mani be tu chuan rel chung chu ron tikwa in chu ta tang chuan toma chu arun ti hluma jo po chu har sa tak chung chuan midang te chuan an umna lama chuan an pot let thei rama avoi khat na tan an mani ti boi tu chu an zawai mai chuan an mu ve ta mi hring pian ang tak nei werewolf lian le chakzet mai hi alo ni ya a ha te chu hriamin akutin tela chu a zoom em maya an umna laya chuan chu werewolf chu rong kalin nasa tak chuan anin bei zui ta ani an man ro nei ang chuan an lo bei let ve a hetianga engemaw chen anin bei nu hian chu werewolf chu an ti hlum thei ta hlau mai chu werewolf chu mi hring ani thin ti hriat takin akuta chuan in nei zung bun te chu alo la bun ve a seta chuan kumsang ka zakwa sumruk pathum dei to khan hetiang ang thil deuh chi hi he ram hnuaia hian alo thlen to thu le tran pui tu turte an ron thlen meu chuan rela chuang zong te chu an lo thi vek to thu a chuan pui te chu a hrila mi thi ruang tam tak te phei chu mu hreum khopa rap thla kan ni thu te chu a ron soi chuaka hetia thil soi uluk taka an ngai thlak mek la hian an ti hlum to nia an ngai werewolf chu a ron chele tatlat mai chu werewolf chu ron rumin ron tho chuale chu a ron tum tamaya ma se jo chuan rang takin aluwa chuan a man roken chuan alo chungek maya an mani ti boi tu ber an ti hlum tawa thoveng huai tur an ni lain an bo ruak ton chu arit tul maya werewolfina a seta jeni chu ron in thlak dang lam tranin a dan te thleng chuan a ron dang lam tran a pasal si ta ti lo pai chuan jeni chu an hlau tran adrian a phei chuan a in thlak dang lam tak ma a ti hlum vat chu a ron rota an thu chu a sai sa ta nuai mai si ta chuan anu pui chu tianga ti chu alo rem ti hau lo maya ma se midang te chu tang rualin jeni chu an phuar beta adrian po mi chunga ril ru thalo tak maya puta wang chuan ani po chu an phuar bet ve boka an din mun chu a thalawani ti an hretlanga arang thayang bera chu ram hnuai mun chu san vat chu an duani rel siam that chau chu chulai mun atanga arang thayang bera chu anani ti chu hria in bili le passenger dang pakhat meta te chu rel siam thatur chuan pon lama chuan an chuak du na bili chuan an chu ma in elenipula chuan rel chu alo nung thei hlawani chuan a me tu rang te chu alo ko muwa jo chuan harsat na engthil po lo thleng se an zawaya an thotlan angai thu chu an puang non le a reilawa bili po chuan an khol chelai chu mu chuak ngalin a man ro nei ang chuan a khol chu a siam zui ngal meta chuan thil lo thleng thei laka bili chu a rei puinian chuan alo veng ve bok ke ti chuan thil chu kal tlong se adrian bula chuan
hnuaia na interview tum thu chu alo hrila adrianala chuan ngei takin a hmel atang rengot pua atlak tur thu keti chu alo hril zui heti la hian pon lama duty meta chuan ram hnuai lama tang hian ni na I mang ang taka au thom hi a hret atlat mai arin dan chuan ni nai chu lo ladamin tran puina aron awnia chuan ngaya a hreite ne chuan a thom hriat na lampang chu apan zui ta ani an film korin thom beng cheng po an chuangam to lo kha ania ma se me ta chuan a film korna chu a hlau tatlat mai ring tak takin ni nai chu a aw ta lu maya hetianga ram hnoi thim lama engemaw chen a kal hnu hian ni nai ruang cheto tak chu awa muwa ma se atlai zota le turin chenstra anei to lo werewolf rang te chu rong kal khomin an hual bet tatlat mai amang ang le anatur thom chu rel chunga lo omek te po chuan an hretheya janila chu werewolf dang thoma hriat ta ka chuan a dan chu ron dang lamin arun tal ta chim maya a topa chuan bili chuan an rel chia po chu a siam tha thei lau mai ma se rel hnuai tanga a chuak ma chuan werewolf pani hi rel bul le a che vela chuan an rong kal tatlat mai chhuah theina hun chu anei talo jole eleni control room a omek te chuan an ma a werewolf local an hmu thut chuan lau thongin rel chun tikal tamaya bili la chuan chhuah chhouna hun anei to bok si lo rel hnuaia chuan ain hamtang rama rei tak chung ain hamtang thei don lawani ti po chu ain hre chiang khop mai a him theina chun nia hria in a thil siam that to sa chu ati chele ta zo ka arin ang chi chuan rel po chu rei tlan lovin a ding zui le ta ani rel chung lama chuan buaina lian tak mai a lo chuak ve le chi bok jeni kha werewolf taka chon lo chang to in an phona telek chu a lo tal chat mok maya an pa si ta chu dim baksak lo chuan a se zui ta ani keti chuan an triana chu lo khongain an phona chu a lo phel saka chu vele mundanga chuan an tlan cheduna keti chu kongkhar bul taka adina wangin werewolf pakhat hian kongkhar chu aron pot hong thutin aron pot beta adriana chuan bana chuan lovot sak ve ma se anun na chu achan ve pal mayang ti hlawin keti zok chu kongkhar atang chuan atlo chuaka adriana po chu ala him tak thei chuang lo jeni chuan ron pan nai zelin adriana hlaulu tuk chu tho po chu a tho hlei thei to lo anung lama chuan tol zelin a se hun tur chu a lo ngak ani deuh ber mai heti la hian reladin taka wangin enge chanti in jole elinite chu rel hnung lama chuan an rong kal phaya van nei thlak deuh mai in adriana se ma chuan jeni chu an ron ti hlum thei lau mai tlema an kiam ve tak zela chuan tuna chuan mi pali chia jo elen adrian le bili te chi chu dam chun an ni towa an buina bel cha turin rel chunga chuan werewolf dang te chu an ron la lu bel cheu mai a topa chuan jo po chuan aril ru chu thlakin an dam kho chu theina turin an chuan mek na rel chu an chua san a tul ni chuan a hre ve ta heti la hian adriana chuan aril ru chia bok chu aron pholang leya jo chu han khong thlu in werewolf havin jo a an boi pui chungin an tlan bo thei chu aloin bei seya ma se jo chu alo khong na tok lo nge ni don ni ron tho chuakin anin bei zui ta elini po chuan adriana chu aril ru thalawani ti hria in jo chu alo pui ve a adriana chuan eng tin emo anni pahnih chu tlan chiat sonin an chabi chu a phoi dai mai rel chunga chuan jo le elini te chu an tang tatlat mai le an thi to ngei don niya alan mek la hian bilia kharon lutin molotov boma siam mang chuan werewolf ho chu aron voma thir tiang te mang chuan kongkhar chu kar kavin chu tatang chuan jo le elini te chu an chuak man ma se bili chu a chuak ve man talo werewolf ho chuan bili chu an ti hlum zui ta ani jo le elini te po chu tlana tur lam hre chuang lo chuan an hlau thong chu an pong tla chim maya
atam zok le achak zok werewolf te chuan ron nei zelin an rin phak bak ain an ni ho chu an tamani ti po chu a chiang reng mai an tlan dun zel ani chuan an pahni in an thidon tho ani ti chu jo chuan a hre chianga eleni chu tlan zel tur le alo ti khomon tur thu chu hrilin a in tok tar zui ta ani re tak chungin eleni po chu atlan zui le ngal jo chuan werewolf ho chu lo be ve ma se a hne lo khop mai hetia chaw lova atlan tak ngara chuan engemaw chen hnuwa chuan Eastbourne rail station chu taksa pil pheng phung le thisen kai hneng hnuang chuan a thleng hlol mai chulai hmuna mi lo om te chuan makti tak chuan an lo en thup mai heti lai hian andriana chu kongbo laklo in ramhnuya chuan alo tlan kuala hetia chaw tok taka a om mek lai hian jo thum hno thisen kai hnuang mai hi awa hmuwa a bei se lo deuh mai in jo ngei po chu werewolf a chuan lo chang to in werewolf dang ten en chuan andriana chu an ron huala ril rudik lo tak puwa midang te phat chan tu andriana chu jo ngei chuan a se zui ta ani